bedroom chuanin kan phone ron sa thin le ron lum thin tihziawm dan tihre dan le kan phone muang kan phone tang zuk thin stuck thin le muang lutuk tihchak dan kan no sei don ani kan video hi atop thleng kan entry don ania kan thriat chian theinan kan video content a kan lut nga lang ama sabera chuan phone settings a kan lut anga ti chuan kan tuai chawanga additional settings a hian kan lut anga ti chuan kan tuai chawanga helai anhuai developer options ti a hian kan lut lenga developer options ti a hian ti chuan kan tuai chawanga kan tuai chaw charanga muang changin man hmolawin kan tuai chaw zelanga hei helai Windows animation scale ti hi kan hmunga hei hi kan off don ani Windows animation scale hi kan metanga helai achung animation ti a hian off a hian kan off to kan met don ani kan off don ani ti hian ti chuan an hnuai chi transition animation scale ti hi kan off leang hei po hi kan met lenga ama hian ti chuan animation off a hian kan met leang ti chuan an hnuai chi animator duration scale ti po hi kan off don ani achunga mi te kan off ang bok khan kan lut lenga animation off a hian kan met leang o ti kan Windows animation scale le transition animation scale le animator duration scale ti hian kan off vek ton nia hemi te pathum hi ti chuan kan back anga home screen a kan lut lenga ti chuan phone settings a kan lut leang chuan helai apps a hian kan lut leang manage apps a hian kan lut le don ani ta hian manage apps a kan lut le ta ti chuan helai achung background auto start ti hi kan met don ani ta hian kan lut don ani background auto start ti a hian hei background auto start ka alawin on thlu maya hei hi heng ho in on ho hi heng ho zinga hian kan man tangkai lem lo khatiang background ho ka kan off vek don ani helai togul hi togul poli kan munga asir ding lam hei hi kan not tol phainga kan off vek don ani file ti kan off anga ti kan Google TV Indus App Store hengte kan off anga dictionary hengte FB te Instagram te po hi a background hi keichon ko off dona imdu chuan in off anga indu chuan in off lo theya achan chu a background kan off hianin battery ai helo zok wangani keichon ko off kanga mizo text translator te open camera te
khan ton lo ni ti chuan WhatsApp hi chu a background hi off don lo ni a chan chu WhatsApp hi chu kan mang tangka em a sum don nan te le message poimo in thon nan te le voice call atante kan mang tangka ya WhatsApp hi chu ti hian a background hi kon don ani ti chuan kan back le anga home screen a kan lut le anga phone settings a bok hian kan lut le ang ti chuan battery a hian kan betanga kan lut don ani battery ti a hian chuanin kan tuai chawanga helai anhuai more apps a hian kan metanga kan lut lenga ti chuan kan tuai chawanga YouTube hi kan hmunga YouTube hi kan restrict don ani heng apps load sang ho YouTube ang chi te meta apps manager ang chi te heng ho hi kan phone tiluma ati sa thin tu pakhat chunia YouTube hianin hetia phone kan da mai po hianin arukin battery a charger ni WhatsApp kan online ni pon YouTube hi chuanin cholawin battery kha alo a charger ni chu arukin chuanin kan phone CPU load kha ati sang ta chuan kan phone te aron tiluma aron ti sata thina ni ti chuanin YouTube apps hi kan thunun don ani ama a hlate kan ngai thlaka video te kan en chawa battery ai turin kan da don ni kan thunun don ni tina ni chu aruka battery alo ai charger thin kha kan off don kan ti top don tina ni chu YouTube apps hi ama a kan lut ani lo chuan na thok theilowin battery ai ru theilowin kan siam don tina ni chu YouTube a hian kan lutanga kan restrict don ani ti chuan no restriction hi ai non sata ti chuan helai anhuai restrict background apps ti a hian kan lutanga ta hian chuan apol a hian okay a hian kan okay don ani kan restrict felta ti hianin YouTube hianin aruka kan hriat lawa battery alo ai hek charger kha ti hian kan ti top ta ni ama apps kan lu huna chau battery kha a ai chau don ti na ni chu na thok chau don ti na ni chu ti chuanin kan back anga helai meta apps manager hi kan restrict le don ani hei po hianin arukin battery ai charger kan phone kan da mai hetia engma kan phone kan khoi en lo po aruka battery ai charger tu nia hei po hi kan battery load ati sanga kan phone CPU kan phone thuak mo kan phone CPU load kha ati sanga ati chol lawa chu wang chuan hei po hianin kan phone battery load kha ati sanga chuan kan phone kha aron ti sa a aron tilum ta thin ani he meta apps manager po hi kan thunun don ani kan restrict anga aruka battery ai thelo turin kan siam don ani ti chuan kan siam don ani YouTube pang bok khan ti chuan meta apps manager a hian kan metanga kan lutanga ti chuan helai anhuai details a hian kan lutanga ti chuan kan disable doni
tah hian tichuan disable ah hian kan hmetanga tichuan a pawlah hian tah hian kan hmet leang tikhan enable lo om tani tichuanin kan restrict zota kan phone ti sa thin tu le tilum thin tu apps load sang pahnih chu kan phone kan restart dawn ania tichuan kan phone a uak le uak lo te comment section lama kan soi dawn ania